stili chuan kaina hena chuan kain nang hi ka ria chelom lunarit lena warrior chakper tlan hroi tu tur ini ma se chu thil chu dulavin inaw hena ilhan chonga ti te chuan kaina chungchang a hriat zongjong chu ron soi amairo chu kain chuan engwanga min puinge ini ti in chu tianga an boina po telve mi elawina aron puingot chu hrathiam lo amairo chu stili chuan nangma ka puihle nem che kemale kema ka in puyani kha ti in kain hena chuan a hril athil chuile a hun kalto hetianga an boina aran telngot chan nia lang chu lo nei tu tamtak chu crystallization a an tlulut to chung thil chu rei tak a chui nuwa tawardlen khar sau thil ti ni na ria a soidanin ama stili ngei po hian chung howang chuan aban lelam a chan to chu awang shim po chuan chu thil chu chui chua fin fia ngei po atum chung thila chuan kaina hi amamo ani yang miro puile chaklutuk a in thurwal puyani chuan chu athil tum chu atilho tling thai nge yang enge crystallization le tawardlen cars te chu kan la chhauzel turanga yang kain chuan stili chu a alo ti hle achan chu ani po hi athil tum hi thil olai ani lo mishing ni si mishing pangai aya chakshet tan chuan ani yang cars tha chu thil har takani chutiang che in stili po adwai big lo nangpo i cars pai kha ti bo kha ithil tumber anilom ni ti in kaina chu abe velak celestian armor chuan chu pa te reu chu afing reu hle mai amai ro chu chan ve chau atidik ti in alo soi ve bok chutian pani te leka anti ti mol mo lai chuan an hnunglama chuan thomaran rideu ruwa chu thil chu an en chuan just declan how long kha ani an long la chu alian mai si just declan te long laka chuan kaina te long chu pa fa hian ni ringot kaina te chu alo phader to hi alo ni steli chuan chu along chu an siam danglamin alan angain along hi achangkang dei chaktak mai chuan tlan se zui ngalin chu long lian pot chuan phalo steli chuan kairan hena chuan lo en ro tu chunga hian he long hi kan thlo ti ranga ti in a phit deu fuwa mol mang takhan tlan zel chuan chu long lian chuan a zel don tin sheta wangin biruk san chu antuma ne so tak mai chuan stili chuan along chu khalvelin chung long lian te po chu an bum thei sham chu tian mani tu te an big bo san thei nuwa chuan kain chuan stili hena chuan demon castle lama chuan kalchu iduem chu alo tia stili chuan du te renge nangpo khan demon castle lama chuan kal idu kha ikhar spy kha inne tir lova pai bodan izong anilom ni ti in alo doi big lo chuti karero in kain ero afak thiam hle lunaritlan leader tur inia chu mai ba ka navenia kwatan hero inibok chu alo ti kain chuan phattum vioma se stili chuan lo tongkhal zelin anthil tum ain anta ka chuan in thurwalin ankal na hmun tur lampanga chuan ankal ngal luna le ati char te po chuan chulai hmun chu anon thlengve to a hmun ma te chu mak anti in tun ma de in chianna na satak mai alo thleng to ani ti chu an thathiam thei kaina telampang po chuan ankal tum na hmun chu an thlengfel to ankal na lama chuan beria rang tak mai hi wasut langin chumi chunga an lu zong te chuan an lu te chu an azok zok mai ani chung tuya te chuan lunga tamin akhok roksia chakai nu pa in chaile sanghani lumai te chu an kat nok mai ani longpo chu kal thei to lo chu wangin ke in an kal mai angai don an malama enge thleng dona enge an to don ti shemap lo chuan an pahni chuan in zui chuak alandanin chu an kalnam hun chu demon castle ngai chu ani hlatak mai rang hian just declan te pon anom thler kar chu aron hu thei just declan hau zong chu chulam pan chuan an det levek
ka ina telampang po chuan chulai hmun chu mak an ti in ro pui an ti box hi steli phei chuan helai hmun hi pathian te chen na hmun em ni khoyange akhomi pui te hi ti in azong ruai roi mai chulai hmuna chuan pilar ang dewa rem lung hi alo om ve bok chung lung te chu lungsatlia nilovin sign nei an nia tlan sang te sign vek ani chung zinga sign pakhat chuan ka ina mit chu al deuh chat Celestian armor po chuan thil mak tak chu lo feel ve thei chu vele chu lungan en mek lai chu ran eng deuh papapin kaina te po chuan hlo omani ti shein an tlan chengal chung lunga tang chuan mai al hi ranin kap chuakin kaina te chu ran bei ngala amai ro chu an lo in veng thei chu lung po chu ron chezui ngalin achung lam atang chuan lava hi aram bonghal char char chu vele achung lam atang chuan lava monster hi ron chuakin ka ina te chu ram beizui ngal ka ina te po chu lo tlan che in tawar pani phena chuan an biru he thil hi lava monster mai ni lawin sun tlan cars ani tlan zongjong te hian cars an nei chung chu heta hian a om kim vek chu mai ba ka anjinga thil ti theiber athenas po anom ka ina le stelieten an malak dan tur an soivel lai chuan Stelien pen na zok chu ron khile deuh thak thakin chu thil po chu ron chezui leng hal achung atang po chuan cars chu ron chuak zui nga zat bok chu cars chuan kaina te chu ron bei chunjom leng ha zatin Steli phei chu na takin avok thel he monster ve thung hi chu chariot clan te cars ani ve thung enge chariot clan hi kan la hre chi alo asan pain soina anei boxi lo chariot cars chuan lava them chu akai chu thil chu nati in avial top mai chu ti mek lai chuan tawar dang po chu ron chezui veleng hal mai in chu thil atang chon monster dang Justice Clan cars chu ron chuak ve thung aron chuatir phat atang chuan kaina chu that teuh ngal tak hi anir ngot kaina lesteli chuan ti thei an nei lo an tlan chedeu top mai ani Antan pathum po aboi thlak to te reng nen adang ran chuabelle chu thil chu stelia zon ngei crystallization Tower Clan cars ani ve thung chu chau chu an lani lo adang an la om lung pakhat po chu ran eng chuak ve leng halin chu ta tang chuan Lunar Clan cars chu ron chuak ve thung hei ero mai che tai pani deuh tlat an vai hian hre om an tuar chu ti chuan chung ho Clan cars ho zong chu tran lampo nei chuang lovin anin bei ngal mup Steli phei chuan ti dan tur po hремai to lo Steli chuan chung hawan mu chuan an chia an ni mai lo mo chu alo ti ka in chuan isoi dik lo an chedong tu po ani tel ti in chu tian hreoman tua reng chu mu hreom chuan lo ti ve hle chung ho cars po chuan in bei chu du lo vioma se anin bei char chu ti ruale ro in hreoman tua renga an chung atang chuan o hian khongain min chan him ra u khongain min pui sham ra u ti ri chu aron chuak Lunar Clan cars chuan kaina te chu ron bei chunjom halin kaina te po chuan tlan chia chu ti rual che po chuan Justice Clan ho po chu aron thleng ve Justice Clan sipai te chuan chutia Clan cars te an lo thau chu mak an ti hle chu tiang bokin an ma ni lo control tu Justice Clan ami mai chia po chuan mak chu lo ti ve deu amai ro chu kaina te chu that turin ati Steli chuan sipai te chu beinin om ati ai ma chuan an lo langun lutuk chu a hmuning deu I'm sick of wishing I could just forgive and forget I'm sick of all these thoughts that are stuck in my mind And all these places that I go inside my head Try to replace the memories with silhouettes But I know things only heal with time So I will strive to be a better man And I will die following my every plan And you'll slowly fade away with time I'm sick of all these thoughts
thoughts that are stuck in my head. I'm sick of wishing I could just forgive and forget. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my mind, my mind, my mind. Kain Leslie te chu tlan chuak thei shamin chu vele Luna te po chu anom na thliar kar chu ron thleng ve ngal Luna le apu khwe te chuan an beina hmun an lo hmu chuan na sa an ti in rap thlak an ti tak zet ka in a thil ti ni nan ngai amai ro chu sipai thi ta te an thi dan an hmu eroin Luna chuan a u thil ti ni na hrelo chu ti vel mek lai chuan Luna te lama chuan sipai pakhat chu aran thlok phei chu thil ti chu Luna Ritlen Cars kha alo nia chu sipai aran the phei po chu alo vitlum chu sipai alo the phei chu aran vitlum nga zat maya chu ti lai kara ero she om ala tur reng thung Luna te chuan hei nge hi ani hi ti in sa seng man ni to heklo le chu Luna Ritlen Cars chuan Luna chu ron bein Luna le Luna Ritlen Cars te chu anin bei Luna chuan chu Luna Ritlen Cars chu alo dang ve thei zel anin beina atang hian Luna po hi anep jek jok lo ani ti hriat chu Luna Ritlen Cars chuan apawa ron hmangin The Mark of the Moon chu aron hmang Luna in chu ngamhu chuan Luna Ritlen Power mo ti in mak chu alo ti ve hle chu Carsina alo beina awang chuan Luna po chu leng dor dorin chu Cars chuan aron bei zui nga zat bok nen khwe chuan lo dan sakin Luna chu a himpha chu Cars ero chuan che thar ati tak zet alu chunga turtu omin ana em reng mai boxi chu tiang ni lo ngat se zong heng Cars ho hi mishing pangai tan ne ngai na omlo anti char chuan Luna tuna le ti in an pahni chuan an bei chu Cars le Luna chu an power le ski line an miaw wangin atu lam jok po chu anin he tok le amai ro chu Luna chu anti char chuan alo pui ve reng awangin achan thajok chu lani hri chutia anin bei vel lai chuan Luna ngong po chu aron na Luna ngong nunglama chuan Dark Seal hi aron langa he Dark Seal hi eng tak nge niang kan thra chhozel tur angai tiang Luna chuan voi khat ron veile in chu Cars chu chazui tur om to lo teacher chuan va pan na in he Cars power nen hian in power ainang tak zetani ti in thangal mai atum Luna chuan ngoilok te sar ti ma se an teacher chuan a that ta tho teacher chuan engma soi angai lo hetakan ti ber tur chu ka in zon hmu ani ti in Luna po chuan engma chu soi zui lem lo ka in hatelama ve thung ka in le steli chu an lo wak vai ani pani hian ancient stone an zong ani he ancient stone hi achakin aro pui he thil hian kol thei ani chuan power chak tak an nei don ani lo poin chu ancient stone chuan chung ho Cars te chu chho zalen thei chuwang chuan miswal kuta om chi ani lo miswal kuta om mani chuan he khovel ti che theina tur hopial power anei thei bok ani steli chuan lungbanga sign danglam tak mai om chu muin ka in chu asila ka in chuan chu thil chu khoin aran eng chuak chu vele thil ni dan chu aran lang chiang or engkim om dan le engkim in tran na engkim om zian ni bok chu ron soin tum khat chu an thla tu te hi pathian pasari te noya chuan omin chung pathian te chuan thil ti theina thuruk hriat theina hun tha chuan pe rim taka thokin pathian te ti lom na chuan thok amai ro chu hun areya an chak na in atlin talo an thla tu te chu pathian te lakha chuan helin amai ro chu an hlo cham chu wang chuan pathian te chuan hremin chatuana na taka om turin anda dam si lo thi thei ni box si lo amai ro chu hre om na tak tur reng sin an ngai tuana le zel po an lak saka an mani thla zel te chuan heng an che hi chuasan thei ma se an mani chuan an chuasan ve thei lo ti in ka in chuan ran soi chuak lol mai chung an thla tu te chu chung Cars ho chu an lo ni reng mai thi to a kan ngai Luna Ritlen Cars po chu ran tho chuak le in steli chuan ngai to na po nei lo ni ma sela chatuana hremna phu tur chu an ni lo mole ti in aril ru chu alo na hle Celestian armor po chu non soi ve in God zinga atam zok chu hetiang hi an ni an thunun theilo te chu an ti chathin ti in aran soi steli po chuan o ngoilok te ani chuan heng ho hi pathian te awanga tiang an lo ni tak tak ani chuan engtin nge niang ti in angai to na chu alo boi ve hle
kain chuan anaw ngai to in anaw hian dark sila nei ti alo hrewe kiau eng emote chu soidunin ka ina anchia ti top theidan om chun chu go te tha ni in ani khars te po chhuazalen dan om chun chu go te tha bak ani lo chumi atana ankal kong chu thui vet tak hi ani ringot kain chuan chho atum pen khat apen tia chuan force na tak mai hi in siamin chutiang chia force ale tam takana chu chuklama tang chuan aronin pe chuak ve bok chu vele anomna thler kar chu ron hing deuh durin aron khiphei ta phuk mai sipai hautele luna te ngei po chu chung akhia wang chuan an buai der luna phei chu lekhia chuan ta thlain a teacher chuan aman man lo chia chung akhia tang chuan chain hi ron chuakin chulai thler kara omve zongjong chuan mak anti tak zet kaina te chuan tuemo mu hil an kai tho ni in alang chu mu hil chu tu tak niang mo god tri bai omle khungai na nei lo chatuana shemna hoi hot tu chu an kai tho ta em ni